Chhangte SULHNU Pasaltha thawnthu bung som pariatna chala chuan ngur than pari chu ngai thin hle ma se lalfanu meu chu beisei tak tak ngam chi nia a hriat lawa wangin theihngil mai thajokin a hria a lalfanu meu chu nei thei a inringam chia lawani zan kha chu zolbu ka wal upa deng ria te honen ti ti khochang an soi hova deng ria chuan hei wasan lak a hun le to mai dona chumi ma chuan kan ram chuak do nem nyang a han ti a vom liana chuan ni e achak khopalom khoi lam rama nge kan han chu anga alo ti fata deng ria chuan dam diai ngowa khwan tumpang chal huai sar tak mai a omani oma veng tu ane mo ti mai turin Pasaltha tu ma in an lakap thei reng reng lo mai ka hovin kan zuk be chin do nem nyang a han ti a thang se la chuan kepo an soi chu ka she photo mai Pasaltha zaka papo ina thi pha hia le an ti khamo a fing hle ni in an soya ka rem chang hian a umdu hau love an tia lom Pasaltha tam tak ati be dong to nge nge asin ti in an wal upathu soi chu alo tui ni ve wata chala ero chuan engma soi ve lovin ngoi reng hian a Chhiarnte thu soi chu alo ngai thlaveng venga aril ru takero chuan tumpang chal chu ka achak ru kher mai dam diai ngo a ram chuak tur chuan thu an ti tlu tange nge a deng ri an nak tu ka kan chuak ngal mai don ania zan nga vel thang tura in nga ila kan hlotlin ma le kan hole ma tinga ni maya ati a ti chuan atuk lamaram chuak tur an ni bok nen nula po rim talo chuan an muta thwai hloma atuk zinga ram chuak tur ho chu kot chwa anin nga khoma an va in mi somthum zet chu an ni ome an kalma in an zinga pakhat chuan kholam hoin silai mu omlo hi a han met puak dur maya ti chuan dam diai ngolam pan chuan anin zui ta dwa maya ni heti la hian siang pui khwa chu sukteralin anron be thut maya nu naw tam tak chu in sa seng tumin an tlan chia a ma seral ho chuan khwa chu an lo hwal bet vek to chu ni in lal chung kwa ba ka khon bol upachen khatero tlangwal ho ve himna hnuaya an rel ru thei shamani ral ho chuan tlangwal thalai deuh le nula hmel tha deuh te chu an han khal shanga pachak deuh oma piang po chu an da shang zela salatana tlak lo tur tar chhia le nau pangte chu lainat na nei lek lovin an that fai vek mayani ti chuan an salman ba ka thi le dar silai thanem tok tak nen ral ho chu an kholam panin an kir le ta dwa hloma ral khata tangin do ro ta le upa te chuan mit tuinen an lo thlir vongwonga ti thei engma an nei si lawa wangin an ril ruana hle a thinrim tak chungin ral ho kal liam tur chu an thlir vongwong ringot mayani siang pui khonwam tak thin kha tuna chuan thila danglam zota kholaya chuan thisen alwang ze zuya mirwang atlukokal lel nul bok nen in kang bang lamut khuvung vungte vokle ui kang uthial maite chu mun tina mu tura omrem ruma khochung hanlu le chi zia zang ni heklo le doro ta chuan u le naute bet zai arel lo thei talawa tin a khon bol upa te po chuan an chipui te theu bel an tum ta hloma engtika nge kan in mu le ang tiril ru rau chungin anin then dar hlom ta ani deng ri aten dam diai ngon thlen meu chuan ni po achonu rui to a korte kama ria buk swalin an phele ngal chara tuma tir ngai lovin tho tur om ang chu an thok bor hloma a thenin rongan bola chen khatin thingan lo fom boka tarpilu lo zong tok an om boka khwa a han thim meu chuan zanria po an pe fel der to ani anril acham hlom boka tumbule shrizik vel mai me chungpo in el evin anin e por theilom tho mai zanre e kham chuan an me pui che na bula chuan vaibel an han zu hlat hloma an ho tu pa berdeng ria chuan atuk lama an che dan tur vel chu a han soi chara kan sha theu angin tumpang chalngat ka tum kan ni a lo thei lo ani ngot lo chuan tu man sate naw laka thal kan thla tura ni lawang kan sha to angin kan tumpang pel tur hi a fingin veng tu nei hia la moya ni a mishing chin le khochin shiat ani lawawangin kan film khurtlang theu don nia a han ti dapa ti chuan mutna te siamin an mutlang ta dial loma chalamutui lai chu azun chhuakin ati hara
pelo zet hian a han tho chuaka a Chhiarnte chuan mutui hle tih hriat tak maiin an thori sak hlawma pawnah chuakin buk kawtah chuan a han zung kawh tur a pawn boruak chu a lo vawt hle mai a tin buk kawta an mei chem pawh kha a lo rem duak tawh hi a lo ni a chala chuan mei chu vachhawm that tuma a han pen dawn chiah tih chuan lungthil hian an ron vom ta mai a makati hle mai a hlau thu a phei chuan a hlau hran pa lem hlei lova mahse thim tham zinga chutia lungthil a ron vom ta mai chu rammi ni ngei tura angai mia mai ani HRANGTE khan huai lampang chanchin hi a hril fo tawh thina wangin ama an ron ti thaina a ngai in hlauna chhete pawh nei lovin mei chu a vachhawm tha a buka chuan lut le mai lovin a han ding wangwanga a mei chemin a en phak bak chu thim chulh hlawma khawmmu a tawi tuk mai ani buka lu le tum lai tak chuan thim china mihring phun bulbul thawm ni awm tak hi a han hria a a tu chu ni mo tiril ru neuh chungin a thawm hriat na lam chu han pana chu vele phun thawm a hriat pawh chu a re ve ngal mak mai a chala chuan mai tak cheu chuan o ti sap pa in buka chuan a lu san ta daya Chhiarnte ti har hlau tak chungin amu vele ngala reilo te a amu hil zui ngala chala chuan mu mang mak deuh mai hi amang zuya amu manga chuan pitar pakhat hi lo hmu a chu pitar chuan in riana la hidam diai ngo huai ho chen na bulani a naktu ka chuan mundanga in son to ang cheu chuti ani lo chuan in chunga thil thalo tak mai thlengang tin in tumpang chal ka tum hila si horan vulai ani a an veng reng ti hria ula in ka vai chuan van duaina in aron tlak buak ve ngalang cheu ti in alo hrila chala a han than har meu chuan khwa lo eng war to a amu mang chumak ti tak hian angai to azuya ma se pasal tha ve meu chuan mu mang mai te chu ti in ngai that lo nan ero amang zui du lem lo tuk chuan ei kham chuan deng ria chuan anaw ti ho ne na chuan an ti tur theu chu a han hril hloma then khatin chawhmi an zonganga midangin thing tu atur an lo fom bokang chala le vom liana ba ka thang sela te chuan tumpang chu an pel don ani an valu parem rat na chu tu man an hnial lova an chan pual theu ti tur chuan an chuak sang hloma chala te po chu chofun lian vak lo nen silai pu chungin an chuak ve ta a an kalna lam tur mual theu in semin anin thendar sang hloma nilenga an va hnu po in an ka tumber tumpang nyak tak ngial po an muzo lawa beidungin buk lama an let le nak hloma thang sela chuan kan sa hian mundang apan to emni don le o a han ti a vom liana ero chuan keizong karing lo top mai hetiang sa sang chin ngat hi chuan veng tu an nei deuh zel thin ni in an soya an fim khur em bok nen olsam taka han mu chi zia zang a ka ngai lo alo ti ve thunga chala ero chu angoi kar maya aril ru ero chuan amu manga pitar thu soi kha a she chuak rau thunga chumi zan chuan chala chumol tu om ang mai hian amu hil thei der lo maya a Chhiarnte an hnar kuk lai te chuan ani ero ngate rep angkar hian alameng kur reng maya chuta le thok le khata an buk chhaka tang chuan aron ri thata rum maya lunglian tak aron lumta emoti mai tur hi ani a chala chu zuang tho ngal wata a Chhiarnte ho pu an ron tho chuak rang hlom nge mai an va in buk po na chuan an tlan chuak ngala ma se an thom hriat po chu a top vele ngal maya angai na shelo zeta anin en he holai tak chuan thinglian tak thlutur ni om tak hian aron rile tatwar maya an buk chu ron del ngei tura an ngai man hiala ma se engma phei chu aron thleng le lem hleilowa rol thar ho chu an hoi phok na salom kher mai deng ria chuan e naute-i eng ma ani lo hi rammin min ron fiam mai ani don hi hlau tura om love tiru imule to ang ati a buka chuan an lut le ngala buk chung an lut kim chia tia chuan ngopui khok rum khopin nui thom aron chuak zui le ngala chuta natwa rum ri ang deuh hian aron sun zom le ngal zata rol thar ho chuan za po don zo lovin alai lum chu an chu sapa sumizan chuan an mutlem kher mai zingkhwa alovara rol thar mong zang tak hovin tuk chuan tur an bai pui le ngal mol hloma
tuk chuan e kham chuan angai te in tumpang pel tur chuan an chuak le ta hloma azan nga la yan thang ta an ka tumber tumpang la chu a thoma re mak mai si a an beidong ta hle maya deng ria phei chuan anaute ho chu ria buk me tur sakhi sajuk le sangalte an mu rem chana piang kap to mai turin ashila chala ero kha chuan han beidon mai chu atum hau lo maya ama chau chuan tumpang omna chu azong zela atopa chuan anu thar a mu fu ta hlau mai tumpang nu chu a chui ta zara athom po a shephata in a bom tu tho phurvel ameya a hem ripop pop te po chu a shephata a tumpang chal hi an lianin an kia zum the em maya an ki mor zumin design po asi chum mok the ani abeng varin arim shat na ha cha ema an chakin an lian the em bokani hetiang ramsa ani awang hian ahwain sakei po in abei chamai ngam bik lawani he tumpang po hi thamwang takin dam diai ngowa atlamual muala ama ang boka hwai sar pasal cha ina ve me ti reng a shelo chala hian thoma dim thiam ema nai fe thlenga ave nu po in tumpang chal hian ala she hau lova tumpang chalin chala thoma shat me chuan nai set sota alo reng to a khel beng phalo deu or changina kap ta dur maya alu taka ka atum chu alo thlemana atikol tok chawin a hliam ta ale thui lo deu atlan zuaya ma se thin ur chu aron thok let le ta a salatan la silai mu han thun na man ani to box si lo tumpangin aron nang ching thut chu atlu topa athider taringot maya afungki chu amu lo nan adel bet shama chu tumpang chal fing tak mai chuan chala chu athi tak nge athider ti sha tumin anfia te rengale malai pasal tha ho ram chuak reng chu aruak thei angber hian an om china shen pereng terepte an kaya achang phei chuan ruakin an ve china nokin mi akai lawa thombeng chenga omlo an ti thin tumpangin chala anang ching chu asingal mai lawa sahel e chi lo chuan mi thi to nu reng an soi sajui ngai lawa tumpang po chuan chala chu afia ta a achil thli a far khum ta dwa maya a in show sadur dura abul vela le chu a phin leng ura achil thli in afara hei hi alom patam takin an tor zo lo chu kang thai kan te thakpui kan te le uite me par buak ang chuai ani e an ti thin chala chu chelovina omngar ngara anuwa soile danin twar har ngei mai katak sapum kha a alta vekemo kati hialani ati ve a hanse vai se chuan aki ina thilpo kanga avor tlalam chu alodong le anga asi thler vek mai donani tumpang chalpo chuan chala chu thi tak emoti ina kal santa a chu vele chala chu tlak bap chungin ron tho chuaka silai mu thun sau sawa a zui vele tangat ngata tumpang chuan arimalo shia a aron phin le ta a ma se chala chu thingthlar kara abet kata tumpang ina ma phin lai chaldara tak chuan aver ta sia maya tumpang chal lian mangkheng mai chu a op rupa atluta der mayani tumpang chunga akele lamhlang chungin hlado acham tawangani sialki e tlang pheilemo fungkilian lu a hoi renge lengin e lo muak ulo kan twala rolung kan muala e chala tumpang ka hi alian thale maya tinaki pokwal rui maya sar azam kul mai antinge nge ani akile ki inkara chuan rai puar pathum an thu theye anti hialani asilai ri sha ina chiante khan anron po wata tumpang challian mangkheng an han mu chuan rol thar de ho phei chu an rak hlut hlom mai ani deng ria chuan awahan lianina ki te chu awan moi te reng em ti in chala chu han faklua ma chala ero chuan nuam lo atiru hle thung tumpang sa chu an chan zunga buk lama an thiar phei zela khwa alo thimmeu chuan zanria turpo an pe fel ta der mai ani chutia an hlo tlinta ka chuan atuk lama ho mai an rot ta a chala ero chu
la chamri dewa dam diai ngo pui han thut vel chu achak hle maya ma se an thang rei to e mawangin le bu fai tak nial po an nei to si lawa wangin han cham khomwan le po chu arot du tabik leilawa rem chang masabera ero chuan dam diai ngo a ram chhuali ero atum ruran thung tlai tla tur sen rui mai chuan tlang pui khwa chu aron chun tle sur maya kholaya naupang an zino nawa vok then khat churil chamin an nge krong ronga arpa hlui sen khwang al al le securul rul thom te her ot herri ruai le sum muna bu deng ridap dap thom te po shat mai chi rual ani lo heti lai hian salati ram chuak poinan khokot chuan lo thleng ve chi a deng ria chuan I chol ri ang u sashang lu kan hona lom le khonge hladawi han cham lua mai te ang o ati a midang po chuan phur tak main an phur te chu an ngat sau sawa an silai chu amu phorin ka mai thei turin an buat sai ngala deng ria chuan hlado a han cham wanga atopa tlang clear nan silai an han kap le chuai hloma tlang clear thom an sha chuan tlangwal le naupang ho chu kot chua lampan chuan an chim thlata huma pasal tharam chuak te le an ma ni lo muak tu te an han in mu chu an hlim hle mai chala tumpang ka lu chu an mudu hlom kher maya an en lai hloma naupang ho chuan zon an in chu ngal sap mai ani ti chuan kholam panin an in zui ta dua naupang hovin salu chu zonin han ri pheina samaya paphok deuh chen khatil hladawan han cham le angren rona silai la chu an kap thuai reng boka an thoma thakher mai ram chuak ho chu chalate in lama an vain an lut veka ha zu an zuk zet nuwa man in lam cheu pan chuan an chuak le sanga hemi zan hian salulo min chalate ina chuan zan khwa in zu le sa chu an ein an in hova salulam zai an sa a an hlim tlang kher mai thang tin chona khan chala tumpang ka chu ase chalin a ai sak ta nge a akhopum chuan omni khamin zu le sa chu an ein an ina an hlim hle ani zu siam tu fatu atan pathloi fel tak an chevat vata sechal ki engkwal pup maya chuan zu chu an han thal luau maya chu pasal thazu no bi kani chutiang chu lal an pe boka an lal chuan chala thutna lam chu apan pheya khoinge pasal thawai sen chu zu ka han le te angche ti pa chuan azuno dom lai chu apeta a chalura chuan lalpa iwa han tilom omin ka wa han phu lo vele khonge ka zuno hian ka han kho veang che atia azuno dom reng lai chulal apeveta a hetiang hi kho anti ani tlang pui khwa chuan chalaming chuno pang thlengin an shelar hle to a reilo te chungin tlang pui kho pasal tha te zinga lang sar ber pol aron ni chhota reng ani maktak main chala chu tumpang huai sar tak mai aka nu khan adam thalei thei tamang lova bolpuin a han thoi thin takna in a zia hlei thei ta reng lo maya a tumpang ka wanga chuan angai ril ru a ma se eng han ti thei ni to hek lo le chutia abok sop reng ta ka chuan a chung te le a thian te po an buai hle maya an ompui deuh chot renga salala chu anna a bual renga achang le atong vai thul an ril ru amang ang tak zetani vasan lak alo huna salala chu eng han ti thei ni hek lo le a thian te chuan lo po chu an wa sak ta veka reilo te a chapchar ol lenin aron zui chhole tangal mai boknen kut sa zong turin pasal tha te churam lama an liam zung renga chala chuan a thian te hnen a chuan heile keizong kut sa zong tur po in ka chuak theilo chu ani si a katel lovin zukram chuak mai ro u tuna zong ka zia chhove to boka ngai to ngai lu tuk kani to love atia a thian te chuan kalsan an she hle maya ma se chala berin atur lui mia wawangin she tak chung le ngai to ril ru tak chungin an thian pa chu an kalsan tange ani chutia kut pui ura anin po cha mup lai chuan thu thin chong tak mai an sheta tlat mai le chu tu chu engdang nilovin sai ka khwa sukte hovin an run thu le mitam tak sala an man thu ani
chung an salman te zinga chuan ngur than pari po kha atel ve nge ni ome chalan chu thu a han shezet chu a hle theilo top mai ngur than pari chu angai to aril ru hle maya engpo ni se a mangai ngur than pari chu chan chhuwa nge tumin aril ru siam ta mia maile athi pha hial po ani thei ma se poiti na pakhat ma anei lo ngur than pari chu sukte ho sala a tur ani lo top mai chala chu amut na khuma chang chuan tho chuakin banglaya asilai tun chu a han la thla a asilai chu dwa taka chul heu chungin kanpu tu hian ti tur poimo tak kan nei a han ti sapa chofun lian tok takle sarep thahnem takhi apaya sai ka kholam pan chuan a chuak ta wang mai ni sai ka kholal in chung chu are rui maya lalnu la chu afanu ngai na tabru fep renga do phunga meu po lungain a indom kun tlok reng mai afanu chu nung damina mukir le angem sukte ho chuan engtin tak tiang mo sai ka khopasal chale tlangwal engemo za chu ku cha zong tura an chwa lai lo ni hlau maya hei sukte ho po in sha in hanon bitum chat renga kong le lam zonga ngai to achuan pasal chale tlangwal tamjok an him pha hlau thunga chung pasal tha te chuan ral ho chu an zui ve ta ngala ni chala po in sai ka khwa chu chun lai ve la athleng hlol maya lal in lam chu pan ngal nalin lal in chunga chuan a han lut roya do phunga chuan mak ki om tak hian chala nangi ni mo heti lama hian ron thu ve te alo ti ngal soka khumpui lama ngur than pari nu lo chapru mek po chuan chala minga han sha chuan aron tho chuak ve ngal wata chala hne na chuan chala iron thleng tlai dewani ngur pui zong adu lo chung an shwai lui ta ni kha lung chetak chung hian han ti a chala chuan shi omati in lalnu chu han chan mai dan tur po shelo hialani sukte ho chu a horil ngoi maya tho loka an buzola nge han lu chwa mai du ruma do phunga chuan chala thil omzia chu isheve to nge in karinga engtia malak nge tumle a han ti chura chala chuan ral ho chu ka zui ve ngal mayang chu ka lo ti dewa a han ti a do phunga chuan nimin khan ka pasal tha te an thok chuak ve ngala ila phamai theiani alo ti thwaya chala chuan chuti ani zongin tuna hian ka kal ngal mayang ti pa in a tho ngal hluaya lalpa chuan i chaw hle om si a chol ha dam ri zet ta che alo ti thwaya ma se chala chuan ka chaw love ka Chhiarnte chu ka zui zo ka nge ati a lal ina tang chuan a chuak ta ngala do phunga chuan le ka puya tangin a thlir zui wanga pasal tha te hi zong in lo va hlutak a han ti sapa chala chuan sai ka kho pasal tha te chu a tangat maya zana po chol hau lovin akal ngata akal chak boka nikhat le chuma zet akal le nu in sai ka kho pasal tha te chu a phak ta hlol maya anni lam la in makan lo ti na sa hle maya ma se chala chu an lo sha chian ve to ma wangin chutia an zinga alo tel ve tur chu an lom ru viau thunga sai ka kho pasal tha lai nu na chuan khai chala nangi ni mo kan zinga ilo tel ve do nem ni alo ti wata chala po chuan ni kan sukte zang bong ho chu I han that chimit phiar mai ti ang an chim ma tu ani a han ti ngal tol maya lai nu na chu anui suka chala hne na chuan chiao lui zong an la kan manin ka ring lo an salman te ne an ni boxi a an kal chak thei wak lowang ati a chala po chuan ni kan nang ching chep to po anima na chol khomwang thei po kan ni lo hi chiao lui an kan man vai chuan kan tan po thil akhir zo vek thei don si a han ti chara chala thu choi hi adik viau renga ral ho chuan chiao lui an kan man vai chuan ral le lam chu po iram ani to a an tan po ral an chi sot don si a chu wang chuan chiao lui an kan ma nge ya phak tumin an kal le ta sok hloma ram chin shetak tak te an ni boka ral ho chu le khal man nge tumru le an ni ni tavan vuaya an kal le nu in an malama chuan thom an sheta a ral ho ni nge an rina wangin an film khur zwal sawa
chala chuan a thian te hnenah chuan ta hian min lo ngak ula kava en thli thlai hmasa ange ati a lai hnu na chuan fim khur hle angche alo ti sapa chala chu abu ngata thom dim takin hmalam pan chuan akal phei ta them thema bung som pariat na atop ta e